Ponduma khu ruang an kil me khi tunge niang kumtlang ba na thang chua diar in bang kan mua banglaya sazuki shewa silai ai thiat kan mu poka pintung cho a chon in thiat kan mu poka chu chuan he ruang an kil me khi pasal tha thang chua pa ani ti riat tir ani ma lai Mizo Pipute rin dan chuan Mitthla rau chu chi patanga chuakin tungcho azo chawa khan chuk zo in liang azo a ti chuan pona a chuak thin ni in an ringa Mitthla rau pona chuak chuan apan masak per chu ri dil ni in kan Pipute khan an lo ring thina ri dil hi latak om poni se tharau hian apan wang thi ni in an ring ani Mitthla rau chu ri dil atanga lo let le in ama puwa alo kir le a hemi chung hian a chung ten ama pualin thlai chhia te sa chhia te an lo siama tin a thathumna thi tin an lo mang boka hemi chung zong hian khodaya khwar takin tharau hi a cheng ni in an ring ani mithi chung ten thi tin an man zo to nu chuan tharau point akal sam ta tak taka ri di lampanin akal le a chhaka hring lang tlang a han thlenga hring lang tlang atang chuan khovel a lo langa a khol hui te a lo langa alung aleng le ta em a chulai a chuan kalpo kal hlei thei lovin hring lang tlang a chuan lungleng takin a hun amang thin ni in an ring ani chu minu chuan tharau chuan hoilo par mun aron thlenga ta chuan hoilo par te chu thliakin an ton vela chu ta tang chuan hoi kir to lo turin aril rupo alo dang lam chhautan ta ni in kan Pipute khan an ring ani chu minu a chuan tui fim tak omna mun lunglo tui tia an wa chu alo thlenga chu tui chu a in khola chu minu atang chuan a hring ngai zong alo re ta ni in kan Pipute khan an ring ani thi kokot chua jing vanzol emo an ti chu alo thlenga helaya hian pupolan seiru kharlian pui kengin alo muaka anu pui sa nu in seilum alo hwal sak boka pupola sai hi kumthum lai angot thei an ti thin ani thang chua pa ero chu mi ro pui ani awangin pola hian asai ve lo ani tuna chuan mithi khuwa alo thleng ta a mithi khuwa hi minung khuwa angin engkim manla thoka thang chua pa tharau kal top na tur alani mai lawa apia lui oma chu me pialia chuan Pialral oma chu thang chua pa tharau kal top na tur chu ani mithi khopia maya hian pial lui ti a an vua oma an vua chan chu aral maya Pialral aw wang ani he lui hi so but ma se thang chua pa hian har san na om lovin a zo chuak theia asan chu khovela om lain ati tureng kim alo ti zo to wang ani tuna chuan Mitthla rawina a thlen top na tura an du thu sam ber Pialral ram nuam le moi tak mai engkim om na mun le na tho po ngai lo na mun chu tharau chuan alo dai lut ta a an du thu sam top na ber Pialral alo thleng ta a Pialral a hian engkim mai tho ha ngai lovin ei tur bu changrum le sa atui tin reng a oma tin adam laia asaka ten ama an lo ti ro puya an lo toi om boka hlip takin nuam ti takin Pialral nun chu alo cheng ta ani